tin te hi kan lo pian hi an peseina kan thinlunga kan neya ei velo lo pa thato ro be ka khovel ma chon tu chu pesena nga khatte mo ka lo ti chin ka tu than chu ni hau lo piang ve de lo luila cha zok tu你那是可不哦。pesena ring de the kin jing lo ya刚爸过你妈那边，少说了一点，差多少？看到了。ka mo min pe a mel min mu thir ta